thlir tu te in zavain arong kan bol lali so krista mingin chibai le vek ule choli zirlai zirna hun kan no thleng le ta a zirlai kanon pek chu ang te min lo ngai hlut sakin min lo thlir sak thina comment tha tak mai te kanan hu a heng hian min di phur em thina ni tun tuma point hei zirlai pathum na kan zir le do na hei zirlai hi achang chuan karon pe chuak lai deuh hlak thina achang chuan kanan hma ve deuh bok thina rong bol la peng franga kanan tho chu ve thina wang hian a hun taka kanon pe chuak thei thin lawa chumi ni wang chuanin min lo ngai thatu song te po ama sain imhria thiam na kanan ngen masadu ni tuntum kan zirlai zir tur hi athu pui chu entirna tan in nei na manani ti tu pui mangin zirlai kan zir donani kan changwon kan chiar ange thupon bung som pakwa chang kwa tin beram no nu pui nei na roi thea som te chon enga thole ti in ziak ro mi ti a ti chuan kan hena heng thu hi pathian thu takani atia hei bible hi chandam na ni phung le pathian in ami te hmangai zia tar lang tu hmangai na thon thu sangin akhat ani ber maya hei thon thu ti tong kam kanan man hian pho chop thon thu angkha ni lo ti hi han shetai la thon thu ti tong kam kanan manawang hian mi tam tak binga hian ani lo zong hian alo ri ve deuh bok thina thil thleng tak soina ani thon thu kan ti hi a then chu pho chop thil tam tak om thoma se chu kan hriat masakatan kanan soi duni hei in nei na hi pathianin eden huana khan alo da to eden huana khanin in nei na le chol ni hi pathianin alo duang ani ti kan hriani chuwang chuan he pathian thil ruam han eden huana alo ruam han thil pani hi a hlu ema a thiang hlim em boka eden huana pathianin in nei na alo siam hi thil hlu em ammangai na kan zir chuana tur kongpoi mo em ani tlat mai ni chu bible bu franga hiam in nei na chungchang hi entirna tan man fo ni a tun tuma po hian chu kan en ho don ani tunlai mi tam tak te hian mangai na le he in nei na chungchanga an ngai dan a hian in nei na thuthlung manga pathian in min zir tira tum chu kan hria thiam theina tur kong adal deuh tlat to a asan chu mihring ten suala kanan tluk nu hianin in nei na hina satakin pathianin in nei na thiang lim tak eden huana alo siam to kha kan bo chena sa ema abi gen hei mizoram phei chu india rama nu pa in then tam na ber ram kan thlat maya christian ram in the si hi chu tiang te chu kan ni wang hianin he eden huana pathiani in nei na thiang lim tak alo duana hi kan bo chena sa ani chu tiang ang sualna chuanin he in nei na thuthlung hi suwa samna sem ema chu tiang chuni line pathian thutak puan chuana man ro pui tak mai alan ni tlat maya shilong na thutak nen lama puang chuak thei tlat mai ni he in nei na chungchang a hian chu kan en ho tur ani dona in nei na a hian thuk le sau taka ke mani mihring te ni na kan zir chhuat theina tur sikulani atia tin pathian ne na kan in lei chin ton na chungchang min zir tir tu poimo tak ani bokani tin kan sirlai hian thumharon nei ni empon isela tuntum kan sirlai a hian pathian thuina kong franga in nei na a thale thalo poniang mo alo soidan kan lu chil hlom dona heng entirna atana kan lak chhote tang hian pathian in ami te ne na in lei chin ton na nei adu dan te ami ten he in nei na thutlung hi felfai taka antlin lo tumbo om foma se kan lo hriat thiam theina tur zirlai poimo tak kan zir chhuak don ani tin he hunung to lutuka hian heng thil thleng hununga thil thleng te fiale chiang zoka min hriat tir thei tu tur mangai na chungchang thutak om te po tuntum zirlai hian kan en ho tel bok don ani hei kan zirlai hian in thu thatak tak mai ron tar lang thina chu zon en taila bible in te khin na aman te singa hian pathian in mihring te in zom na nai tak nei pui adu zia tar lang chiang bertu chu in nei nei ani tlat mai ni kan bible a hianin pathian hianin a mihring te nei na in zom na nget tak mai nei pui adu zia tar lang chiang bertu chu in nei na chungchang thu hi ni tlat mai ni he tekin thu in nei na chungchang hi bible bu franga hian alang nem ema
thu pon bu nge po fia takatar lan alo ni chu tiang chu ni wangin bible zirtu te tan chuan pathianin athua he te khin na alo man rim em chani hriat tum nge po atul lut tu ani ti kha azir chu thei ni Genesis bung ni changsom ni pathum ni nga te kan chiar chuanin chiang deuh maya eden huana pathianina alo don in nei na hi kan hmu ni mi paina nu le pa kalsana nga anu pui vonang te chuan ti sapum khat an lo ni tonga te ni mi panhia kha in nei na wang chuan pum khat ani don ti sapum khat ani don ti kha eden huana khan alo tar lang ani kan bible chuanin nu pa te hi ti sapum khat atia tin chumi che chu Krista hian amale a ko than te in leijin na atan aron mangchi areng bokani FCC bunga apokhan kan huwa Christian ko than ho a chomin aduat ang hian atak sa peng te kan ni sia ti te pokan mu ni chiatur tam mai kan ron chiar vek lawang Krista hian in nei na te khin thu mang hian min mangai zia kan zuk mu thai tlat mai ni he te khin thu sang sang mang hian tuman mani taksa an hongai lo te ti ni mo chu wang chuan nu pa chu pum khat ani to a mani taksa an hongai lo wang hian pasalin anu puya du tur ani a chu tiang che chuanin Krista po hian a ko san ni ataksa ni tlatawangin a mangai em a aduat em ti kha alo lang ani Krista hian ama ne na kanin zom na turatan in nei na te khin thui lo mang fowa chu chu min mangai zia tarlan na poimo em alo ni thlat bok ani chu lali suwa khanin thulung tar hun kan tia hian Farisai te bula khanin eden huan in nei na chung changi alo soi suak fo maya chu mathai bung som bakwa chang sari te kan chiar chuan kan hmu ni mo Farisai te khanin zona an lo zot fadani hemi chung chang lali suan an soi hian ani le enga tinge mosi khan in mak na in then na le kha peka mak tur thua lo pek si ti te kha zona an lo zota tal o tir an lo tum ve bokani mosi kha judanam zol nei an nei zinga po aro puiber ani nge meya ma se in nei na siam tu pathian chu atir zol nei thu manga in chan o tir Farisai te hian an lo tum tlat mai ni hetiang hi isu laka an che thindan ani shim renga khang Farisai ho kha a thu zirtir te chu pathian le kha thu thlung lui le khabu te ne na in kal nianga lan tir an lo tum ngar thina ni Farisai te khan dam chung zong rinom taka in nei hi pathian ni mishing te asiam tira in nei na alo duan dan kha ni a chu pathian ni na in nei na lo duan dan kha ni ni ma sela ban do thak takin sola to mishing te hian pathian ne na ta kan don thil pek ro pui takhi kong sangin kan lo ti kholo zo ta ni voin thleng mai hian in nei na hi thiang lim ema din tu eden huana pathian adin dana chon ma se in nei na thuthlung hi kan ti bor bang na sa rengot mai ni pathian le khabuina in nei na ada poimo zia ngai to hiam ti chiat tuma bei atok reng mai thilmak ani lo le ling zok hiala asan chu cholni ni sari na ni sabat ni nen hiam eden huana khan mishing ten thilpek andon hlutak kha ani tlat mai ni heng thil pani hi apani hian pathian e thil siam te ne na in le chin na thatak nei adu sia lan tir tu ra din ve khani a ma se chu pathian ina ama ne na mishing te in le chin to na tur le amhangai sia tarla na tur ani wang te poniang he thil pani eden huana alo din a hi ti borban ani na sa em ani in nei na thutlung po khovel mi chuan anti borbang na sa em a chutiang che chuan eden huana cholni ni sari na ni sabat ni alodin po kha ti borban ve tho ni chung te po chu han lu chil chhodon taila a thome helai thu aron tar lan hi kan sirla hin a poimo khop maya in nei na hian mi zein ang lo tak mi fam kim lo ve pani te kha mai chiali mi pa in kop na a hian harsana tam tak a thleng fo don ti khathil chiang ani ma se kaushan le Krista in nei roi chu mi fam kimin chandam tu le mi fam kim lo mo chu in kop na ani thung thlat mai ni nupa rem taka in kop na tang hian pathian mangai na kan zir chuak thei ti ro kan thria ta tul ani mo nupa te po hi ani na tak chuan suala tu to mishing te kan nia mi fam kim lo kan ni mi pa po mai chia in nei na re hian fam kim lo te wa kha pum khat ni turin kanan in nei ta in sia thiam ton na ngai ni nupa re ni na tak chuan anin mangai ni chuan anin za sak ton angan thu le hla te po chu tiang chuan nupa hlim tak an lo ni thei ni
chu tiang chuan Krista le ko sana mo te po hi chung tiang anga in rem na thuthlung chu kan nei thei ni te kha kan juk zir chhuak thaya chu ti rol chuanin mishing nu pa ang nilavin fam kim lo nilavin fam kima pathian chuanin min nei du thung ani chu kan zir chhuak nge atul ani mo le en chho zel taila Ezekiel bung som paruka hian pathianin ami te angai sakzia chiang le fi takin anautar langa chu Israel nam chu now sen anu le paten ram palailenga thituran kal santak ni angin asoi ni chu now sen chu a ina ashoi hoa ti chuan a bual fai fek boka ti chuan chu now sen chu alo nula chhota a ti chuan nupuya anei ta ni ati ni mo he ate khin thu soi thil tak thleng a moi chu ani lem lo na in a pasalian a hmangai zia lang chiang em thungani ti chuan chu Israela ngatan man ngai lo namakha pathian chuan a hmangai em awang chuan atuam hloma alo moi ta em ti thu kan mu ni ava mu tir kha chuanin tu main moi an ti tur ani lawa kha Israela kha anu le pa te ngei pan an hnol to ni thi tura hnu chi mai kha ni ani na tak chuan nima sela pathian khan aron hmuta a en kol tak hnu chuan alo nal tel ta ti chuan mi te soi loi khopa moi alo ni ta ni chu hi Hebrailal te singa masalam Davida le Solomon te huna khan adik le zual tlat maya chu chiang dawin alo langani Ethiopia ram lalnu po khanin Israel moizia modu wang khan aron tlo wang ti thu po kan mu ni kan Bible a hian chu tiang khop chuanin nambo mai tur mi ten ngatan man ngai lo Israel nam kha pathian chuanin afatan pathian chuanin aron choma aron chei thalia alo moi em mi zong moi ti kha aron hlo le ta ni chu tiang deuh chuan keini mihring suala tlu to te hi pathian chuanin engtik lai pona manin inzom na nei turin min ron zong chuak do a drop em kha thianglim lo em bol lo em kha ani chuan min sil faya min ti thianglim da moi tak mai du lu khan min siam le tina ni chu tiang deuh chuanin Israel moina po hi pathian thil thon pek liao ni a pathian mo ani wanga moi ani a amoi zia chu nam tin te soi tling khopa moi khalo ni ta ni Ezekiel bung som paruk chang som pali kan siar chuan ama pathian ngei point Israel moina kha ama moina abela wanga lo fam kim ani thu a soi tlat bok ani hi Bible thu pui poi mo tak lo lang non fo ani a pathian mo chu amoya amoi chane ro chu aman thil ti engamo anei wang ni lovin pathian in achunga adu sakna alan tira moi taka siam tak wang zo gani ti kan mu ni chu tiang chi chuanin tuna kanan soi tak ang khan keini voina ring tu te mo na tanga voin thleng mai pathian ring tu te po hi pathian ngai a chuan kan lang moi em fekti kan in riat angaya ma se kan moi na hi ke manin thil engamo ni kan va fight chu wa mo kan be ve fak wanga moi kan ni lo ti kan riat angaya pathian mu wang liu pathian du sakna kan don wang liu moi kan ni ti kan zir chu apoi mo khop mai kan chunga chandam na Krista ngei chuan athi na le thole na mangin aron lan tir wangin a felna ama pathian felna ngei chuan lia khu kan ni wanga moi ve mai chau kan ni ti korin thon ni bunga changsom ni pakata hian kan mu ni Krista wang liawin nan le moi takin kan lo lang le thai chau ni ti kan riat atul ani mo tuna Ezekiel le khabu kanon chiar chin kanon tar lan chin ka tam lo na in khang le khabu kanon tar lan na tang khan Israel moizia soina hlir ani ti kan thri a ador le che chang ro chu thudang tai kan hutlat mai ni chu Ezekiel bung som paruk chang som panga kan chiar chuan hei lo lang thlat ani i moina chu i chuanga adi i ming thana chu hur sual phanan i manga mi vei wak na zong hne na in phal rai ta zel mai ni hi ti kan hutlat mai ni lai hi helai tak hi zuglu chil tur poi mo em chu ni ta pathian thatna le ro puina chu lan tir tura siam annia voin thleng mai hen keini po pathian thana te amoina te lan tir tura keini po pathian felna thuam kan ni ma se pathian thil siam te hian an moina chu an mani an nei ve reng nia an ngai che hian chun moina chu ti thang tom ni in boina an tok ta thina ni ate ni mo adik khop mai kan thei ve reng amo kan lo in ti palang ti thil lom de onia pathian in talent min pek te hi mi tam tak chuanin mi ne theina riau ten neya mi then kha chon an nei lem lawang
มาเซเฮงกันเตเลนดอนเตฮีบิดังเตเนนะไกมานี่โลนะตุรตานะมีวันเหตุตุมนานกันมังตุรนี่ลวะเองทินเงให้เฮียนคริสต์มังไงนะเราเชียร์เฟียเวทยังตีนปัทเทียนินซูอมวยนะมินเบลซูมีดังเตเนนะบลวนชัวปุยตุรกันนิโซกามาเซซูอิสราเอลส่วนอมวยนะจะเล่าจะเป่าปุยตามีดังนะจงเนนะขันซูอมวยนะจะอินพัลไรตาอดีนโมปัทเทียนเขาอุยเรสันอันนี้ซูจุดเตียงเสียส่วนไกนี่ไว้ในริงตูเตปอยกันเด่นหุ่นเสียซูนี่อ่ะตูนหุ่นเอาไปส่วนเขาเวลีดรอปเอ็มตัวคริสตามูจุดเทียงลิมเหลาอันนี้มาเซมูตันจุดเทียงลิมเหลาส่วนมินดูเอ็มเท่าสีอ่ะมินปมดูอันนี้ส่วนมินติเทียงลิมาอมวยนะมินเบลาเราปุ้ยตะกินมินเสียมเลยดูนี่สู้นี่ไลน์แห่งกันมวยนะเต้ปะเทียนเห็นจังกันตอนนี้จะเป่าปุ้ยตัวกันนี่เราอัฐอนะกันตอนนี้อัฐอนะเซมโชกตัวกันนี่ที่นั่นนี่ซูเบอร์ไม่นะเลเอ็นเฉาเซลไตละโซเลยฮอเซียนเฮนะปะเทียนินติตูราชิลฮีอัจเชียโลเทเนนะติตูราชิลเตซิงอาจวนอามักดังได้เบอร์เตซิงมีอันนี้ทัดไม่นี่อาสันสุนุปยาโนจิโซในตูรินอัชิลมกไม่นี่ให้กัวตารมาซาซิรไลละมาเตปอคันกันเอ็นเฮาตัวอินกัชเชียโซเลยฮอเซียข้าโนจิโซร์ข้าวันในตูรินปะเทียนอัชิลทัดไม่นี่นิมาเซลปะเทียนเฮียนมิชิงเตสวนนั่นเลยอัลลักันเฮลเนนอาริลรูอัตินันเซียกันเลวเชียเทียมเทนาตันฮอเซียมันอาเราตุ้มทัดไม่นี่จูเตคินนัดช่างกันนั้นมุสาวมัลตาเฮงซงอีปะเทียนมังไงนะตาลันนัฟเฟกอาเราเดือดไม่นี่ปะเทียนส่วนอิสราเอลนำข้าดูตะกินนุปุยตันอัดทังตีกันเชียอัดทันชันซูอโมเอ็มวางเตอัดเทียงลิมเอ็มวางนิมีเราคานเทียงลิมเราบอลโลลุตุกมีเต้นงาตานมันไงเราค่ะอัดเซยมอยเลียจุดที่ยังเข้าไปมอยส่วนอัดเสียมเละโซกันอีตีกันเชียนี่ติดส่วนปะเทียนส่วนอิสราเอลจุนุปุยตานั่นเองนุปอส่วนจูอิสราเอลส่วนจูอัปปัสละมอปะเทียนจูเอาอุยเรสันทัดไม่นี่จุดที่ยังอังส่วนอุยเรสันฟงมาเซปะเทียนส่วนอันเฮน่าช่วยกีร์เละทีนะอดินทาร์เละทีนั่นนี่จิรชัวตูร์อัตมเข้าบินกันเชียกีนี่พอปะเทียนฮีกันวันอุยเรสันงุนเอ็มเตราอูมาเซอันนี้จนมินดินทาร์เละทีนะเวนัติโซเลไม่ละนักตู้กะไงดำกันดีละอันเห็นกันปั่นจนมินเหลาดินทาร์เลียมินเหลาไงดำเลียมินเหลาเสียมทาร์เละทีนั่นนี่ปะเทียนมังไงในอัฐุกเอ็มอันนี้ไบเบิลเฮียนินทุทุงลุยหุ่นลายอิสราเอลนามินทิลสวลติเตคะทุทุงทารุณคริสตาเก่าฉันเต้นอันนติเวเลดอนเตลาสวยทัดไหมอ่ะเฮ้ยตุนหุ่นหุ่นงอาไปจนอัลวัวตุลดอนติโปกันเชียดังไงนี่ช่วงทิลสวลอันนติเลสุเองทิลไงนี่ตาอังข้าสุกเอ็นอังไงตากันสิไลเราเอ็นล็อกไตละปะเทียนทุทุงกอลตูอิสราเอลฟาติคะบาบูลอนสละช่วยอันนี้มาคันอันเรากัลสวลนัสโตลุตุกะอันเชเวลอมน้ำดังเตสาโคเซเลสังแต่คันเรากัลปุยเวียนวัดจอมปุยเวียข้าอังจีน้ำดังทิลปะเทียนอันเบียกดานเต้นมิเลมปะเทียนสองแต่ข้าอันเซงลูดเวนัสเอ็มนี่ปะเทียนปุยกันข่อยนัสานี่จู่กุมซาบีปาลีนาคานคริสเตียนเก่าชันส่วนอันจันชัดนัตัวอันนี้ริงินโรมลัลเบอร์คอนสแตนตินะข้าเก่าชันช่วงบวยนั่นเลยอินเดมเหล่าน่ะอมเตจิงเฟลตูรินอันเหล่าเงินช่วงอันทุบวยช่างแต่ส่วนปะเทียนมีแต่ขันปะเทียนเนียนอันนี้เลยจีนดาทายอินอันบวยนั่นเจนเฟลสักตัวตันริงเหล่ามีขันเหล่าปันทีทัดไม่นี่จู่ปอยเอ็มจู่ปะเทียนถูอันเหล่าโบเชียที่นั่งเงยจู่ตุนหุ่นงอาเฮียนโบเชียที่น้อมเล่ดอนตีค่ะโรมลัลคอนสแตนติโนหุ่นจังคันอลาวินจันทาร์เล่ตีนาดิจู่หุ่นงอาส่วนนี้ปะเทียนถูปอจู่โบเชียเฉาเมกันนี่ตัวน่ะปอยเฮียนจู่ปะเทียนเฮียนินทิลสวลเตมินเชียตีร์ไม่อันนี้ละวะกันทิลสวลเตนอาริลรุยอัตินังงอยนี่ที่กันเชียดอัจฉริยะนี่จู่ฮอเซียจันจินะอามักไลเบอร์ไม่ขานี่อุยเรมังโนเจซัวร์ค่ะนุปยาขันอันไหนทัดไม่นี่ให้มีจังเห็นปะเทียนมังไงนะเชียงตัวนี้เราหลังกันปะเทียนปอยอุยเรสันเวียวถินไม่ละอุยเรสันงุนเวียวไม่ละอันนี้จะมินเลยเล่นดัวมินกัลสันแล้วนี่ปะเทียนเฮียนินมิชิงเตนเฮนะวกขานนัทูนุ่งเบอร์ไม่อมีแต่สุบาบุลันช่วงตาเราโชคตัวอันเก่าเฮียนจะทุบวนบัวเฮียนกันหัวบาบุลันช่วงจังเฮียนโชคตัวรินเก่าหน้าอมนี่สุตรงนี้อมีแต่สุกันติดส่วนมานะมีอัฟฟาดุตักอิสราเอลแต่เท่ากันละนี่
chu ke ni hun hunanga chuan tharau lampang Israel fa ni na pek fekania ama ring tu te chu wa chuan chu Babylon Sultan na sual boy tang chuan chhuwa zalen kan ni to zo ka lo chuak ro tin min ko ni ami te chu kan pathian in a hra chiang lu to ka hmangai em boka khovel hian a hun ton mek tuna lo thleng tur a hun ton cheper tur lo thleng chho me ka hian ami thisen ngei hmanga ami leile le theinan alo pek tlak to tlan man kha min la hlui chun zom renga Christa cross hian thil dang zong songain lalpan ama kalbo san to ami te chandam odu zia mi a hriat tir fo ani hei chiang te na lo lang ni chumo zona poimo te mai lai na ron da tunlai huna hian eng kaushan po keimani kaushan ngei po hitelin tharau lam uire na kan tluk le theina kong eng tenge om ateni soi turatam khop mai ngai thatu du tak he zona hi lo chan tho han tum taila Genesis bung som panga changa kan en chuan Abraham kha alo upata em maya ma se pathianin thatam tak ala nei tur thu a hril kha engtika nge lo thlengang ti na ngei to na sa thinang ti rin hlel rual ani lo ni mo chuti chuan a chial ho te singa upa ber le arin ber ni bok chu na poimo tak mai thok turin Abraham hian a hril ta ni chu Genesis bung som ni pali chang thum te kan en chuan kan hu a kanan ho nula jingami ka fa pa nu poya nei saklo turin chia ka cham tir don che ateni Abraham ngai dan chuan he thilin nam chung chang ni lovin tharau lam pang dai ani ti kan zirlai hian ron soya tin chin thierna lam rong kai ni lovin sa khobiak wannun zel adu wa ni zok pok ateni tin Abraham hianin kanan mi te sa kho zirtina te an serle sang kalpui dan te milem chibai an buk dan ang chi te ka chu aten omzia ka asha chiang don lutukani ani na tak chuam chu afa pa hianin chung mi te jingami nupuya anai ni chuan chuwang thil thalo tak pathian dang piak na ang chi te khang an serle sang thil te kha ti ve kha aul sam tur zia kha Abraham in asha chiang ema chu thil chu thlen lo na tur tan khan thei top khan ro mana lo sia ma lo in veng lok tina ni chu hei kan zirlai zir chhuata na poimo em ani tlat meya pathian mi te kha khovel nela chanjin thapuang dar tu tur khan ni a khang Israel pathian ina anam thlan te kha voin thleng me pathian mi te poi kan chevela hian tuna pathian thucha a chanjin thalomom em a thlona kan dong hi puang chhuak tura kau ve thau kan ni tina ni ma se khovel mi te thangkaba khang Israel fa te khan ok lo ani namdang te nen khan an vein nei pol thina chin an chevela ramdang pathian te an serle sang thil ta kha an la lut ve a tiang chuanin anin chom fin ta nuai thina ni enge chan bul pui ber kan ti chuan ring lo mi te ne na in nei pol na tang te khan khang thil kha lo thleng tat mai ni chu Abraham hianin adu lo ema alo thleng ve palang ti hlau khan kong sang kan ro man na alo siam ani mo kan zirlai hian chiang deuh mai ron tar lan chu chuwang thil thalo tak chu mana train voin thleng mai hian a thleng ngei ni ti alan chian na em pakhat aron tar langa chu Bible in sertura min hril ni sari na ni cholni dik tak hi sapat ni kan ti kha chu ser talo hian aya milem bemi te ni pathian an biak na ni Sunday ni ser na hi a hluar ta hlau zo kani chu rom ko shan ron kal sual fak atang khanin hei lo in tran tlat maya hununga thil lo thleng tur Bible hril lok na zinga tel tlat mai ni hei lungchiat thlak ema hemi chung changi kan ma loka boina te harsana lo thleng tur a hian fiana hau tak lo tuk mai lo thleng dona chu fiana hau tak lo toka in be na per tur chu sapat nge kan ser don Sunday ni ti hi alani dona ni mo kan ma hian pathian chin chiana tan pathianin neseri na ni cholni manga tin sakol chon achin chiana tan ni khatna Sunday ni alamang ve don bokani chu thuin chu ber in be na ber po alani don nge ni chu poyu em maya mana tang to pathian thuina lo soilo kha tuna chon atakina lo thlenga khovel Christian tamjok chon he ni sari na ni cholni hi alam chia tatlat mai ni apoi em ani thil chiang tak chu min siam tu kan pathian nen hian in lei chin nai tak kan ni a chu Genesis a chiang da men kan hua ama siam te ngei kan ni ama an pui ngei siam te kan ni a ma se solin alakata min ti sang ta ni chu ti chung chuan atan mo dik tak niang ngai kan la ni thau thung lai hi apoi mo em lai chu ni a solin pathianen kanin kara
ron tla sepin chu sual chu min ti then ta min la sang ta ni chu ma se engang pon kan du thana mang ngei chuan siam tu chu wa bo san mai la amo ta min la thang du ti la hi mangai na zong mangai na ril pera ni nge yang ke mani du thana mangin amanen kanin nei na chu ani dan tur dik tak ni lo le bor chor takin kan lo siam ta ani a chu tiang chung chuan mangai tu chuan amo ta min la pom do ni ai pathian mangai na ro pui em ani tlat mai ni kan sir chua tur poimo deu mai su voin theng mai hian du thana dik lo kan siama wanga ara ngong rap thak tak kan chunga lo thleng tam em ani abul ber chu genesis buwa kan muwa kan nu le pa ma saper evile da mate khanin du thana dik lo an lo siam to a chu du thana dik lo an siama wanga he khovela china sang har sana sang lo thleng te ara ngong kan tor mek chu ni chu tiang deuh che tho chuan voin hian du thana dik lo kan siama entirnan du thana dik lo i siama pathian in nangma ta na kopui tu thatak kha lo duanga alo ro man sa fek ani na tak chuan itana thaper tur kha om tina ni super meina ma se chu kong chu zolovin ani lo zongin pathian du lo danang zong khani nungta a har sana tam tak ima chon ta ni atira chon har sana polo thleng lem lo ma se du thana dik lo ra chu atira nuam viau ma se atopa thil thalo tak ngong ka tortur kan nei tho ni chung tiang ang hun alo thlen chuanin kan thinlunga in chhina te lo thlenga in siam thatcha na te lo thleng le ta chon pathian kan an au ta kan pathian chon min mangai sia min chhana chak bok sia min chang lo thailo pathian chu na tam tak kan peta thina ni chu kan cha thiam chu wa chon du thana dik lo kan siam awang hian kan pathian hi ol sam taka thil lo kal tuang ve thei tur tho kha nia ma se na tam tak mai kan peta thina ni min mangai sia kan tong trai na te min chan saka du thin si a chu wang chuan du thana dik lo kan siam awang hian kan pathian chuanin min ensan mi alawa maro chu har sana tam tak hi chu kan siam ve don ti kan share tan kan han soi dua tin ke mani tan ngei po har sanna du thana dik lo kan siam awang hian angong rap thak tak kan tur ani chu wang chuan Israel fa te po khanin an du thana mang ngei khan chu siam tu chan lo ui re sana ma se siam tu pathian chuanin enteklai pan ammo tan sual hle ma se apom du thawa din tharle siam thatle duwa anin lamlet phot chon alo din tharle fo reng ani ma se katia pathian ne nai lamlet le khan pathian chon lo ngai dam in lo mangai em thoma se kha an thil ti sual tam tak siam that tu re ro kha atam em thina pathian ta na tam tak kan thlen ve ni ti lai ro chu kan hriat apoi mo em ani le ato phan khar don taila ai kan zirlai hi zirlai bu nei lo te kan omani chuan le lo nei ve du te zir ve du te kan omani chuan komin lampanga khan lo tar lang taila atlang pe ne kan zirlai hi kanon khai khom thoka poni sela ngai thatu te uluk taka lo zir thau turin kan ani som du ni hei khovel hi atira pathianin alo duan danang tak khan din tharle ani dona chuti huna chuan mi tu man an hoi san to lawang kan pathian hi achan po pathian kan hoi san awanga shom kan tot na song songa khan pathian hianin thiam lo na pakhat ma nei lo ni ti kan theu to tin sul ra ngong rap tha lo tuk hi kan thafek to don bokani chu ma chuan vanram kan thlen huna hian sul chete mai a chho non le to don lo ni engwa nge kan ti chuan vanram thleng tur te re chu sualina alo suwa sam nu tong vek to alo suwa sam nu ma nei vek to kan ni a chu wang chuan sualna wanga lali so krista torna te po sha thiam tu vek kan ni dona su sual ra ngong lo tel ve vek to kan ni wang hian he sual le tha in beina hian kan pathian ngei point thiam lo na eng ma nei lo kan du thana wang liu ba heng zong lo thleng ni ti kan ra thiam vek to don ani chu kan ra thiam chho mek renga chu wang chuan kan pathian hianin eden huan atir asiamang che hin he khovel poi adin tharle vek dona sual chete mai a chhong non le to ngai don lo ani ti kan hriat tan kan han soi do ni tu bon bung som ni pakhat chang khat le chang li te kan chiar chon tiang hian kan muloma tin van thar le thar ka muwa van ma sa le ma sa chon boral to tuifin riat pom to lo ti kan mu ni chang ni na tin kho thiang lim Jerusalem thar su mo apasal ela in che anga pe diamin pathian ne na mi wana ta lo suk ka mu poka ti te kan muwa tin chang thum na tin lal thut pha tangin oring takin
ngai te pathian bok te chu mi hring zinga lo om ta ani chuan hne na omanga an ni chu ami ten ninga pathian ngei chuan hne na omanga an pathian ani bokang ati bokani tin changlina an mi ta mi tui zong zong a hrufainga thina omle thei to lowanga lungai te tra te nat te po omle to heklawang thil ma sa te choral ta ati ka hria ti kan mu ni hi kan ma thil lo thleng tur chu ni a tuna hian kan du thanna wang liwin pathian ni kan hoisan thina ma se hoisan in uire san viau maila kan pathian chuan in amo tan sual hle maila min pom du ti lai kan zir non fo kan hriat non fo atul ani chuwang chuan damdun chung zong pum khat ni reng tur in nei na hi Krista le kausan in pum khanna en tir tu ani tlat maya Krista na kausan chunga ril ru aputang hi nupa in siam to ten an kopui te laka an lan tir ton ve fe tur chu ani tlat mai ni omzia chu nupa te po hi mi zein ang lo tak tak nupa in siam te kan ni a asan chu kan mi zein ang lo in hria thiam ton na om lo chu nupa hi kan in then fo ani mai ma se kan in hria thiam ton angai kan in do ton te angai ni chutiang che chuan keini uire mang te hianin pathian chu kan hlat bo san fo thina ma se ani chuan a mo tan min do ni achan chu mangai tu pathian leina nanga pathian ani a ani chuan in engtik lai man min en san lawa uire mang hosia khanin awanei ang chia khan uire mang keini hi anu puitan a mo tan min do ni kan pathian hian hei kan hriat non fo ngai chu wang chuan thil te sual viau thin maila kan pathian chuan min hre thiama min do sam ang hian nupa in siam to te re po chu thinlung chu puturin he Krista mangai ne min som telani ti hi kan hriat atan tun tum sirlai hian kan antar lang tel du bokani Krista khan ama an nol wang le pathian dang te laka anui re san fo wangin hriom soi lei thailo atur ani ti kan hriat atul emema ani na tak chuang cross a khen be ni po khan eng wanga thinge ni ang ti kha sui tham atlingin ka hria rom soi saklu mani ti la kan soi sol kher lawang chuti rol chon a ril run na lut tu kha lunga pok ke ni an lali so kha achan chu a thlan ti sen angin a far ati kamo chu a thi pui ber ani hi lang ti kha arin thei ni mo chuti ang khopa ril na chuan voin thleng mai hian lo siam fo thin mai la kan ta na ma aron in peta tho ni ti kan hriat non fo nga ya ama khanin nali suangei khan kan uire na te ama kan kalsan to wanga harsan ro thleng tur zong song so aman alo petla to a kan hoi kir le du ni phot chuan min ngai dam du ni ti ton tum zir lai hian kan zir chho tur poimo em ani chuwang chuan tuna kan chher ta ang khan chu amo te ngei lam tur chuan Krista hi alo kal to dona tuna tu puan bung som ni pakhat chang khata chang li te kan non chher ta ang khan an mi ta mi tui zong a shufai dona thina omle to ngai don lo ati ni du thana dik lo kan lo siam awangin he khowela har sana lo thlenga mi thiang lim tam tak Krista nung zui tu mi thatak tak te pon accident ra phak tak kan to ka chutiang che chuan in khowela he khowela duang anga tal mai te pon accident pon to ve thawa nat te po hi pathian mi te pon kan ta ve tho engkim mai an chedong khowela kan chena wangian lungai te mitui tlak te beidon na te hi kan ta ve fekani ti kan hriat angai ma se heng zong hi ama alo kal huna chan ato fek dona an mi ta mitui zong a shofai don thina po omle to don lo ate ni chu wang chon ton tum sir lai kal tlanga kan zir chwa tur poimo em chu engang pon Israel mi te kha pathian chu uire san fo ma se ani chuan a mo tan anei duwa endiklai pana zui du ni ti kan hriat tan kanan soi do ni keini voina ring tu te po hi ni tin pathian nung kan zui na konga hian han thut chang te po kan nei fo thina ni te ro ma se min ti chak tu a chon engkim ka ti thei atiang khan engkim ti thei tu le min ti chak tu entiklai po kan lo nu fol le palani pon min thuam dam le du tu Krista min mangai tu kan nei ni ti kan hriat non fo thula ani chuan in entiklai pon an hen kan pan chuan min lo thuam dama min lo ti moya bidang te moi ti khopin min lo siam thar le thira ni ti kan hriat apoi mo em ani emponi se khati jong ka kan zir lai zir thei chuni ta sela ato berna ta na kan soi du chu bible mun sang hianin shillo na kan lo hriat thiam thei na na tran pui tu tur che thon thu tam tak a om do na ma se heng tekin thu ang chi sang te ani lo zonga zum man pal ani chuan
kan hriat na tan hian thil poi tak tak a thleng thei ti kan hriat a thul ani tuna pawh khan in nei na chungchang te pathian ina amo ta na min du dan chungchang te nu pa in kop na chungchang tang ten pathian hmangai na kan an zir chhuaka chu tiang deuh chuanin hun kalta te kha kan thlir kir fo angai bible kan zir hian christian te zinga then khat chuan bible thon thua chin chiana le en tina kan hmu te an ngei ven le lutuk thina ataka thil thleng te ngei po thon thu po chop mayam khan anon chhuwa ta thina ni chu chu kan film kurangai em a en tirnan kana kho in nei na roi the khan shilona en tirna tan in nei na man chan le man dan min shilani mo ataka thil thleng ngei ka te khin na tan ison alo mangani chu wang chuan tun ko tar chung hian he shilona bu zirdan te khin thu te en tirna te tuna kan an zir tak atang te pawh khan kan zir chho mol ta kan en chho zel bok dona a fia chho tul tura ngai taila ata tol te ten kan an en chhoin kan zir chho dona ni engpon ni sela khati song khatun tum kan zir lai zir thai ni ta sela kan zir lai zir na tang kham Krista hian ama hlat bo sanin lo uire san maila ani chuan min pom doa anen kan pan du ni pho chuan thiang hlim takin moi takin min lo siam le dona ni ti ho izir chuak thawang o kan zir lai zir te lalpan kan zawai tan mal min som sak ro se